Inkhua sawi ngai thin viau lo maw? Ngai ve dawn lawm ni? Chu, min tlan bo san daih mai ngah. I khua chu ka khua ania, ka engkim i ni tawh lawm. Tunah Rihtlang panin haw nghal rawh. Rihtlang leh Zopui ka tui tlan kha inchhuna avang khan tunah khaw tual a buai nasa lutuk. U Thang, U Thang, kal nghal mai ang. Kan kal nghal loh chuan. Khawngaih lal fanu chu. Ngawi hmak ru. Lalnu, in monu Rihtlang lal fanu kha kan mamawh. Ani chu kan fanu ni tawh. Rihtlang nena inzawm nan nei loh. Ha ha. Rihtlang thisen kai a ni kha. Lo chhuak rawh se tunah khan. Hranga, Lal in leh chheh vela rorel tui ni lo. Hmeichhia, ngawi hmak rawh. Hei chu mipa rorelna tur a ni ngai e. Ka pasal tha chhuan bawr hranga i lungdamna tur a nih phat chuan he ka khua leh tui himna hi ka pawm e. Lal fanu lal fapa dan bo. Mual sih ram te pawh va che reuh lo turin ka hrilh chen lo ni. Kan tui hna siamna hmun apiang tih che reuh chuan enge hrin chhuah tak hi? Rih tlang lui thlenga kan chu ngaih tak hi. Saw, in khaw ramri ah pawh lo hmuh dawn saw. Kal tawh rawh. Keimah in maw? A theih lo, min kalpui mai rawh. Tan rawn kal ram tawh lo. Kal rawh. Lal fanu kha kal tir suh. Tumah Lal fanu in khawih lo ang. Darpui, tlan rawh. Hranga! Darpui, ka duh thei lo. Tlan rawh, tlan rawh. Tlan rawh. Hetiang tur hi a ni lo sin. Kan ram chhunga kan tui hna min chhuhsak in tum hi in ti dik lo zawk asin. Ka fapa saw en teh. Khuan hu hian a duan sa a, kan ram leh lui te hi in hel mak nan te, in run nan te a min duan sak a ni lo asin. Zopui khua hian tui kan chham a, kan mamawh asin. Chuvang chuan kan rawn bawh mai loh ten. Thu a sawi fel ni se vawiin hetiang hi thleng lo tur. Kan humhal avangin vawiin thlengin tui kan neih phah a, tha zai a sawi ni sela, kan khaw hnih min chawm thei tur khawp a tam a awm asin. Kan thiam lo ni, min ngaidam ru. A la tlai lo asin. Tui hna hi kan humhal anga, lungrual takin Zopui leh Rihtlang hian kan tlan anga, in pawm em? Tui hna avanga khua leh veng intihthiam loh harsatna hrang hrang kan tawh thin te hi tun hma atanga vawiin ni thlenga kan tawn a ni a. Khua nun min duan sak sa kan tui hna te hi khawtin hian humhalh ila, khaw pakhat maiin kan humhalh hi a tawk lova, kan nunna tana pawimawh ber tui hna humhalh tur hian kan zavaiin kan pawimawh a ni.